Tun tum video ah chuan Taylor Swift leh a bialpa neih tawh te nena an inthen chhan te kan en ho dawn a ni. He video hi ka Swifties pui zawng zawng te tan a ni e. Taylor hian a ngaihzawng te nena an chungchang hi public ah a sawi lang ngai lem lova, a hla thu atan a khek thin zawk vangin chuta tang chuan an inkar awm dan leh an inthen chhan ngaihnawm tak tak te kan lo hriat ve phahin kan lo feel ve bawrh bawrh theih phah thin a ni. A bialpa neih tawh te a indawt danin kan sawi anga, a tawp thleng lo enin min lo ngaihthlak sak dawn nia aw. Taylor in public taka ngaihzawng a neih hmasak ber chu kum 2008 ah Joe Jonas a ni a, Joe Jonas nen hian thla hnih vel an inzui a ni. A hnu deuhah Joe Jonas leh Camila Bell te chu an inngaizawng tia sawi an ni leh nghal a. Joe Jonas hian Taylor chu phone call second 27 chhung lek hmangin thenna biah thu a hlan a. Hemi chungchang hi Taylor chuan Ellen Show ah a sawi chhuak a ni. When I find that person that that is is right for me and is he'll be wonderful and when I look at that person I'm not even gonna be able to remember the boy who broke up with me over the phone in 25 seconds when I was 18. Taylor chuan Better Than Revenge tih hla chu Camila in a bialpa a chhuhsak vanga a ten zia tih lan nan a phuah ve sak a. For how quick it was like it was like I looked at the call log it was like 27 seconds. Hei bakah hian Forever and Always leh Last Kiss tih hla te Joe Jonas tan phuah bawkin Last Kiss hla hian Joe nena an inthen dan entir nan intro second 27 a nei a ni. Hemi hnu 2019 ah Taylor chu Ellen Show ah inlan lehin hetah hian Taylor chuan na taka Joe Jonas Ellen Show a a lo tawngkhum vang khan a zahthlak a tih leh deuh thu sawiin Ellen chuan teenager a nih lai velin thil zahthlak deuh tih a nei em tiin Taylor chu a zawt a. Taylor chuan I show a Joe Jonas ka tawngkhum vak tum kha a niang, kha khan ka ti deuh mah mah ka ti. A dik em? Tunah chuan kan nuihpui vel mai mai tawh sia, khami khan ka tawng hnem mah mah a ni. A dik khawp mai, a hun lai chuan a na ve em alawm ti ru. Taylor pawh a dem awm loh hrim hrim. I hate you, you mother father, go to hell! Han tih deuh rem rum te kha thil awl deuh mai a nia. Mahse, hun te an liam a, a hun laia rilruna deuha kan ṭahpui hluam hluam te kha kan nuih ti zatu ka lo va han ah leu luau tak kan intih phah ṭhinna a ni leh ziah. Chutiang chiah chuan Taylor leh Joe Jonas te pawh tunah chuan ṭhian an ni tawh a, a hrim hrim pawn Jonas Brothers a a bikin Nick Jonas leh Joe Jonas te hi an dah lak nge A-list celeb Tleirawl te duh rawn ho kha chu an date kim deuh vek lawng maw? Taylor Swift? You guys buddies again or? She's great, yeah, we're friends and you know. Taylor hian Joe Jonas fa chu gift te thawnin a hla Invisible String ah a sawi lang nghe nghe a nih kha. A vawi hnih nana public relationship a neih leh chu Taylor.